ngai thatu te le thler tu te song song in zawain che bai le vek ule ole tun chuma chanchin kan soi tur kani ang hi me che fel tak ni in kum sang kha zakwa somsari pariat mars ni kwa khan hong kong alo pianga chung ko pa ngai takatanga chor chhuak ni in fanu fel le chan tak ani thu mi te chuan an soi china anu le apa te po hi doctor ni in apa hi chop lam specialist ani nge hi a ti chuan kani chu anu le pa te fanu nei chun ani wang ti po ani ma na anu le pa te hian a zer na chu an ngai pui mo sak thinin a hlotlin theina tur ani don pho chuan ti in amamo anga piang chu an pek thin ba ka an thei to phian an fanu nei chun chu an duatin an hmanga em a in kani hi anau panlai tanga no pang smart le thiam thei tak ni in high school akalai po hian grade thatak tak te an ifo ba ka anjir te tu tele azirlai puite po chuan an ngaina thin hle a chu lawa heng hon lai hian ngai zong tu tam tak po nei ma se khani chuan ngai ven du holapin ale khazran a in solving chu adu zoka tin apa po hian a fano chuan a hnung zuya khowela university thabira lutu chuan no tu in ama khani po hian oxford university a zirchhun zom chu athil chak ber ani thu te asoi boka tin apa na wang hian khani chuan party a tele mi poimo te nena in mu khom na te apa te chu toy om be fo thinin ani tin hun man thin pa ngai nen chuan ain ang lo hle thin ani te chuan san kha chu kani chuan tumdang ang thawin apa chu a toy om le a chu zan bek chuan talent scout ti nen chuan in hmel tin talent scout lam chu kani moina le nung chang te chuan a hi pin amit ala emema chu lawa chu pa chuan kani chu a number ti pe in modeling lamte ti ve chin turin aron som boka atira chuan kani chuan lo la thu tak lem no chuan a zerna lam chau ngai sak adu thu lo soya nima sila talent scout chau ni lo mitam takina chu thil hlir an shilta ka chuan angai to na alang lian be chanta anima na milar nun le camera khowel de chu eng ange niang ti in shia chian achak emema ye chuan angai to na chu anu le apa te chu a shil taringuta ma se anni ro chuan an lo phurpui te chem no thung chu mai ba ka modeling lama akal chuan azerna angai tha an hlawin anon chu a thalo lam zonga a thlak dang lam an hlovang ania ma se uluk taka an sei ho nuwa chuan phalsak thowin chute rwal chuan azerna chu a chol sanin angai tha phatur ani lo ti in thu an tiklu thonga te chuan kani po chuan anu le pa te remrot na chu pomin modeling le azerna kalkoptir to chuan a thei to pin a besi ta ani atira chuan a hun chu a hmang thiam thinin class kal a thul ngai lo ba ka homework le test chu a thul ngai heklo chumi hnuwa photoshoot lama chuan ain lan le me thina chuteng chuan apa hne na ain tiam ange khan a grade chuan hiam lam apan pha lo ba ka a hun man dan te po chu a sim sai thiam ve maya a hnu le zela phe chuan a thorim na azara liao liao mi hriat te chu hlo tanin a thalak te po chu magazine a te chuan motor atam chho tan thale maya karlawa kani chu hong kong mi te chuan a hmel thatna le a thiam na ti awan chuan an ngai sangin a star non chu ain tan chho don ta ani kani chuan hming thana le fakna tam takara in ngai tlom ne sai do tak hian a hon te chu a hmang ve zela star ani na po chu anun thlak dang lam tu atan chuan hmang do lavin ngai zong tu po tam tak nei ma se kani chuan a zer lai lama chau ari ro chu a pe shi tla thunga in kani chuan a zerna chu thil dang zong aya ngai pui mo thinin an skola a hlotlina chuan a hma hun a shil don ni in angai boka hemi ni wang hian ama ti boy thei thil entirnan ngai zong angte le hlimhlop na angte angai sak do holo thin ani amai ro chu a zerna chau ari ro a pe emo ati lain kanino na chuan engkim thlak dang lam vek tu tor mi pa pakha chu alo lang tatlat mai chu pa chu kok uing chun ani in august ni somni pali kum sang kha zakwa somsari paruka khan hong kong alo pianga chung kom thei ta katanga lo chur chhuak ni in apa hi jimmy kok chi kwan ani in wing on group le hong kong sanatorium and hospital a director na athoka chutian chuan ko kate chung kwa chu an hausa mai ni lawa ama po hi a hmela thatba ka a hleitling bok nen ngai zong tu po anga ve veu thin bok ani te chuan kani le ku ka te chu tangtai tura an kalfo thin na biakina chuan in tong ta hlulin
Christian nula le tlangwal an lo ni bok nian ku ka chuan kani chu a hmu ma sak ber tang hian anung changmawi tak le a hmel thatna te chuan a hip ngal em em a an pahnih hmel hriat hne na ku ka chuan in hmel hriat tir tura wangenin kani laka aril rupot mang te chu thu boy po tum chong lo chuan alan chhuat tir tak ngala ma se atira kani chuan lobeng khon thadu lovin azrana a in sorbing adu wang ani pakhata ma se chutia a om pole ku kala chuan adu zwal sil boxi a thinlung hne sak ngei tum chuan tran ala zwal ta so mai ani ya chuan ku ka chuan kani chu do theina le ngei sak nen chuan hel tareng thinin sia thiam tum chuan a hun tam thei ang ber man pui atum thina in biak ina te in khom don fo thinin sarmon te an ngei thlak thin ba ka rin na le non chung chang te chu soi don thinin anin kom ngei chhota tial tiala chutianga anin kom tak zela chuan kani thinlung po chu nem ve ta deuh devin ku ka hmu dan po chu adang lam ve chanta a hnu a pe chuan anin chen thana chu kalsanin ai thuk zo ka chuan an lu dun ta ani nima sila hetia anin ngei so hnu hian kani chu in thlak dang lam hret hretin azran te po chu a ngei tha pha chanta a in ku ka pian cham voi som pariat na khan kani chuan a pian tirata alati ngai ho lo chu tin class te atlan bo hiala abial pa chu kek ti le sakin birthday lomna party te naw abo se sakboka thil sui tak ni ma se kani in thlak dang lam na sat to zia chu a hmu thei thung ye chuan wan doi thlak tak mai in chu thilawang chuan anin kar chu an no le pa ti beng a thlen pha ta hiala a chung ten an fanu in bial pa ani ni ti an chat chhuat no chuan apa phei chu alung oi lo zol hle nge nge a chumi ni wan chuan a fanu chu oluk le zwala thli thlai tak ngalin pon lama a hun man dan tur te chu a bi thlia sak thin ba ka ale khazirna a ariru pe tur chuan a fui reng ta thina ma se khani chuan ku ka chu alo hmangai ve tla to si awangin anno le paten eng thil po soi ma se a tha thei me si lo te chuan kum khat nu a chuan ku ka chu Harvard University a lu tura pom ni in ramdanga zirna chhun som tur chuan ain bo sei ta bok ni anin chensan alo ngai de ta a heta hian kani pa chuan ku ka akal bong hnuwa chuan kani chu anon hnui fel le riru thiang him le khazir che ngai to mia alet be le mai chu alo ringa nima sila thil chu alet ling thokin a thleng ta zok le tlat mai om don law ma se anin hmang ina chu nge tial tialin anin hmu hon tur te chu swang to in anin bereng ta thina chuti lai mekin ku kala chuan angai to tho chu ron fa mol mol thinin kani po chuan anin hmu le thei hun tur song to hian zan mo chu alo sing be thin bok ani chutian chuan kani no le pa ti hi an fanulaka hian strikin thli thlai reng ma se kani la chuan abial pa hmu thei dan tur kong chu azong hmusel thawa rum khat phei chu ni pui chol an ni lain kani chuan ano le pa te hena school ke ma akal tur tho sein do ta shila ani na taka chuan US zina abial pa ku ka hmu chu athil tum dik tak zok chu alo ni reng mai le chuan hun rei tak nuwa anin hmu le tur chu a phurin kani chu aza zek zek to ani mera ma se abial pa omna hmun a thleng che chu arin ang reng rengin thil chu a thleng bi kholo ku ka chuan abial no chu a chen ina chuan lo hroin atira chuan ha damin an him don em ema nima sila hun akal bik bik zela ku ka chuan ti lo tur chu ti ton chawin anin ngai zona ti ke nan chuan mi pat me chian man pui chu atum ta a ma se a thei ang chin china kong tha lam zo ve tla thin kani ero chuan adu ho lo thung tin pasal ani ma chu a thiang him na bon him tlat adu tho chu a soi boka amai ro chu hun tam tak aral hnuwa awei bo a chuan thuthin chong tak ron posin chu po sa chuan abial pa ku kan angai dan le adu thlanna chu aza saklo thole anor lui tho chu ron tar langin arin na le aza omna ati che sak thu aron sei tamaya aom zia bira chuan mi pazai dam takanga a hmu thin kha mi panon rong tak ani zia a hre chuak ti na ni chu ma se chumini a chuan chu mangchhia chu ala to phaulo ku ka chuan kani chu nili lai a chen ina chuan ti luina in om tir suya chuti lai mekin kani chu a chen ram pona toma mel shat nei lawa omin arin em abial pa po chuan arin na chu ati che sak mai pia lama ataksa aril ru le atharau thleng chuan ator pha tin a hlawa abeidong rum rum mana ti to reng shalawin abial pa ku ka ti dan danin nili chung ze chu aum ringot mai ani
ti chuan ku ka ina tanga a chhuat thei hnuah chuan kani chuan police ne nakal aril ruk le ta a ma se chutia ain ngei to lai tak chuan ku ka chu ron in thlak danglam le ta thutin a fil ta em em a tin kani ne na chuan ngei dam te chu dil mol molin a hmangai em awanga khatiang thil ti ta ani thu te chu soin mo phurna alak tur thu po atiam ba ka kho a akyanga om tur thole engkim asiam thatur thu te chu a shel mol mol boka ma se khani in angai dam do lo hnu chuan ku ka dan chu ron in thlak danglam le thutin a thin rim hle ba ka kani chu a vota a chuta chuan a report ani bai chuan ama zokina a tor tur thu te chu shilin a hming chiat bek don ba ka ai zona thlenga a tor tur thu te a shil boka chumi hnu chuan khani chu in chirna le hlona in a khata ani ber ti tur ber po shelo chuan thim chinga chuan om taringin ku ka thu soile a vona zo sai wang khan ngoi chu a thlang taringota amai ro chu pon lama chuan ngai dam ma se a chungril nun ero chu a ke chhebek to thong ani nima sela angoi reng na chuan khani nun chu a ngong na sata em ema a taksa le aril ro chuan a tor na sa in depression le anxiety nat natena atlak bok pha ba ka ni tam tak chung cho te ngein eating disorder te anei pha ta hiala heng athil ton te hian ama che chu ngong lawin a chung te le azirna thleng po chuan a ngong ta vek maya nima sela anun pa nga ya le tle tumin azirna a rilupek le te chu tum eng ang ma se annat na te chuan an chim ral hne to ema wang chuan ngai a o thei meu to lawa rum khat phei chu A level mathematics exam an nei lain khani chu boy thutin a chhun zon theilawa mi tuinen chuan exam hall chu chhosan halin anin lampan hian a hota deya chumi ni wan chuan adu em chin le aswang to fo chin zirna a hlotlena tam tak chan chu atan chuan thil theilo tluk chu ani ta hial mai chutian chuan a exam chhun zom thei to la owangin Oxford University a zir chhun zom adu na zong zong te po chu engma lawa chuan changjawin an tham ralta chu ani ta dera chumi ni wan chuan University of London a chuan laklo ni in alu mai anga ya ma se kani chuan subject pakhat exam theilo ma se a result ero chu zirlai no pangtam tak ai chuan thadei zokin no pang thiam theile smart tak ani zia po alang cheng hlia heta a result hi phur takin kani chuan abialpa iwisa om ko ka hna chuan azo shil mol mola ma se ani chuan lo lom pui hnekin alo thin rim ta dei zoka chuta chuan azirna azo nai to don nen Hong Kong a hodon pili a abial nu omchok be to chu adu lawa anin chin sang ne to chu ngai ngam labin anin kar po chuan niam lam chu apon ta che zela chuta kara Hong Kong a alet le hnuwa po chuan anin kar siam tha chu soilo ku ka chuan khani chu tongkam bungra rap thlak tak tak manga bozui reng thinin athu hnuai zui ta zela khani ne na chuan lutna engma ane to lo thote le tu mi pa ma ina an pom the to don lo thote chu a shel fo thina chuti lai mekin kani la chuan kumno pangjok ti taka ko ka thu sei chu loring ve mai thinin lutna nei to lo le mangai tlak po ni to lo hialin ain sia anno hun rei lo te hnuwa phe chuan kani chuan ain rin tok na nei be chhunte po chu hlo zo ta zelin ku ka te lo mi padang chuan an pom the to ngai don lo ni in ain she ta hiala chumi ni wan chuan anin kar thu po chu a to pa hlau thinin UK a le khazer po chu a hu phor ta emema a thinlung le aril ro chuan ko ka chau chu ama she thiam to le pom to chuan ngai tla to in ko ka a hlau lo ta wang chuan rampona azirna chhunzom po chu a thulta a heta hian anu le apa te chu an lom lovin an thin arim emema an fanutan thei top chu in an lo thok thin kha ni a ma se an thorim na te chu kani chuan rin ngam lo mi pa awangin a tham rel ter te vek mai si kani no le pa te chuan aril ro athak be sein an tui thlar tu thote an soi hiala ma se chu te chung po chuan khani ero chuan ku ka chu thadu holovin a khowel pumpuya chuan angai ngit mi mai bok ani chuti lai mekin ku kala chuan khani chu ama a ain nga zia te alo hmo chuan a thun hoya da nan chuan a hmang tangkai thiam hle maya in nei lamte soipui tanin ama chau chu amma hon nia rin tira tuma ma se khani pa ero chuan anin ngai zona chu a pompui lo ba ka a fano chu chung ko thil ti thei tak ama tina she lo tu tor nei dir chu a du lo bura chu mai ni lovin a fano in a zalen na le a zirlai te a thla thlam chu aril ro ana em ema ma se koni ero chuan lo lu chu chho ve tlatin
pasalata na ko kane chau chu limna a charve the dan tur ni in ain ngai nget nya thunga ya chuan kumsang ni kuma khan kani angle ko kung chan de chu ani nei tangi nge ani ya chuan heminia ani nei ni hian kek zeina hun an manai chuan ko ka chu khani veilama chuan dingin thinlung omna lam ani wangnia insoin ammangai aven himtla tur tho chu khowela mi pathaber ni om ang takin a han soibela kanila chu lo tuiral le ngal se soin anin neina chu a hlimna channa turnin angaya ma se thil chu alandan angot ani don silo anin nei ma atang dei to khan thinlung hliam le sernong asiam sakto ani kha tin kumson pakwalik an ilaya ku kan kanilan dan asai do dan chuan kani chu ahmong se hlei buka chuta chuan a hrisel that biau thole diet pills ai thute ele in ain somna sathle thute asoya chu ap asalina adu ring thei abe sewang ani thua soiboka chu arina tlachakna salutuk chuan ati chaklauta ema chumi ni wan chuan apa doctor ni bok chuan afanu omdan chu lo hria thiampuin chanpui atum ngala mase kani chuan apa thu se zo ngai thlu lovin ku ka chan a hlona chuan a bol a zo to vek maya heiba ka hian chung hun laya kani in ku ka hmangai na chu a thukin anamai lo ema ku ka po chuan chu alo hri chiang ve hle boka ma se ani nei na chu kanirin dan angle abe se ang chu ani lo hle thung ku ka hmangai na boya chuan atang chu ani ta dera ye chuan ani nei hnu chuan kani chu zo in mi pui mit mu ata chu in thiar film ta selien mi chimel chale injing tok tak mai ni chin kha mi chizoi oile mani in sitna kha chu alo ne ta dera chu mai ba ka ahma zonga media ma a hlim taka in lan chin kha media ma a ain lan chho chang te po chuan nuam ti na ai ma in zam na le tim na ama chuan atam ta zok ma a chutiang zong ka ra la press lam te la chuan laula zui chu thol chong lovin mi then khatina an chui chen atang chuan khani in chung ko hosa taka tanga seilian ku ka ani hnuwa chuan ani tin hun le anon man dan chu ain thlak dang lam hlok ni in alang bok ani chuti lai mekin ku kala chuan anu pui chu nileng zan kho a an chen in chunga oma atol ang thok reng tur chuan abe seya ni tin main an chen ina chuan khung be ni in a thian ti le achung ti la ka tang po hian kani chu ala so tin ani tin non man dan chuan a taksa ati chawmai ba ka mal tak hian asiama ko har le ruak takin a hun tam jok chu a mang thin bok ani nima sila khani chuan chhel takin atwar tang zela a pasal ti lung oinan e siam te chu zer thinen a pasal ti lom nan chuan e tur chi sang de chu a bwa sai ba ka dar kar tam tak de chu khoral thinin anin kar po chu anin ton ter hun lai mi anga siam thatle tum chuan a be na se mema nima sila chutia anin nei na hum him atum lai mek chuan ku ka ero chuan ngai zong dang nei anga lo thangin aming cheta ema chuti lai mekin ku kala chuan kani chu aning so tin amel moina te an chul to awang chuan ai to lo thu te chu a soi tarek maya chuti lai mekin mi then khat ero chuan ha taka na a tholain anu puin abe se a phalawa adu khop a pizau lo ani ti in an lo sei be boka chung hun lai chuan ku ka chu mi chilem chan thiam pakhat miki yangin en voi tam tak mo dun ni to in thian sakya mai ani lo ti po chu to hai rol ani lawa chu thil chu kani po chuan thil hria swal pal mai ani to lo ti chu lo hri thiamin a pasal chan a hlau lot na chuan a bol a zole ta a kani dan chuan a pasal ku ka chu a khobel pumpui ni in atel lo chuan engma lo mai ni in ain sia a chutiang chuan a pasal chan a hlau bok sinen a taksa le a rilro te chuan na sataka tuarin a taksa chu atla che sok le maya a hnuwa phe chuan natna che khat gastroparesis natna te hial chu aveita a chomomol tak ai lona are to ema wang chuan a pompui po en cho chu a pai to i hlei themeu to lawa te chuan chumi hnu atang phe chuan kani chuan na chu atwar na sa in a pumte a por vak thin ba ka lok chhuak te nei fo thenin cho e piang da chuan a pum chu anawak zel boka chutian chuan ngai o le chu du bia ma se a taksa berina cho a pai to i hlei the to miau lo awang chuan a taksa chuan chiat lam chu a panzel mai si chu lawa mi pa ngai a phak zan to lo awangin ngai po a o hlei the miau to lawa natna ti dam hlei the lo chuan tlak bok te zelin beidong le mal takin atwar tlok mai chin ani ma se atira ko ka chu khowela pasal chale filber angin aom kwal vela anupui kani po chu
doctor lar tak tak te mo pui fo chinin appointment siam ne treatment vel te chu boy pui vekin pon lama chuan anu pui chiat lai ber po a kalsan lo le englai po a akyang oma tan pui reng thin angin alanga nima sila chung athil ti de chu anu pui apmangai tak zet wang ani haulo hun kal tu awanga ain thiam lo na wang so kati alo ni reng maya te chuan hun te local zelin kani po chuan treatment te chu alave ta sela ma se ma so na mo mai tur chu om lok lo awangin ku ka do theina chuan atlin le ta tlat lo mai koni nat na chu en kol rengai ni in zai puite ama chon angai ta boka amai ro chu heti lai hian apasal chu amamo hun lai ber ni ma se ku ka ero chu motor om ho lo thunga anno le zela po an chen in lama chuan hun mang tlem tial tialin koni chu ama chawin anat na te ma chon tur hian akal san da china chutiang chuan ataksa chuan hniam lam chu apan zela wangin ama le ama po chu in enkol theilo chuan atle cheta hle maya te chuan anu le apa te hniana ker mai lo chu do thlan tur dang nei bi khik lo le anu le pa te hniana chuan ker le in enkol chhun zom chu atum le ta ani nima sila chutia anu le pa ti bula alet le nuwa po chuan kani in ku ka apmangai na chu adai the chong lawa engtik ni emo ku ka chu in chira in lam le tin apmangai na te apmo thiam hnuwa alaron shoi le le nge chu abe se tlat maya ma se atak sa le ashisel na te chuan ati be dong le thin ani te chuan chopa ngai e chu kani tan chuan har sa thinin damdoi le nutrition ring chuan anung be tok tok chaw ani ta bera ma se chutia ashisel na awanga har sana tam tak ato lai mek chuan apasal ku ka ero chuan angai ven ti chem lo thung miki angin en khan pon lama modun tur chu tam chhole tial tialin kani chu apiang be ti po shelo ang maya anlen ze ze ba ka media lama po motor an tam hle maya nima sila anin ngai zong anga thuthang om ero chu an pha ve ve thung amai ro chu anin kar chu mitam zok tan chuan hmo mai chi rol ani lo tin miki chuan ku kan nu pui ani to ani ti a hriat lo thole media atanga hre chau ani thu te asoi bok ani ma se chutia thuthang tam taka omlai mek chuan ku ka chuan kumsang ni parukuma khat mani chawa nun adu to thu chu ronpawng zar vel in kani hena chuan a chau tak ze thole ama chawa hadam na hun amamo thu chu shirin hun rei lo te chunga tan chau ani tur thu te an nun dan nga ya an le le pa tur thu te atiam boka chu vele kani po chuan a thu soi te chu lo ring le ngal burin chu thu tiam chuan be se na chu apile ta ma se khani chuan ku kan hun rei lo te tia a se chu anin chen hen ne atana ku karwa manna ve kani ti chu a hri thiam der se lo te chuan kum hi lai aliam ta te ra kum sang ni pariat kuma khan kani chuan a pasal ne na anin rem thei to nge chu lo ringin ku ka po chu a hne na aron kal ta nge ya ma se hmangai na ne ni lovin in chen na le kha nen akal ta soklat mai kum hi lai an om shan hnu hian in chen hlen adu thu chu a sei ta maya chu vele kani chu ke chile tangal vekin til thleng zong song chu atira tanga fil fight ka ruwa man lok dia mani ti chu a hri thiam be ta a tin ami pa hmangai em le ain nga na chuan hun rei taka ta to kalsan alo du reng to ti a hriat nuwa phe chuan a ril ru te chu ana em a chu mai ba ka ku ka thu tiam zong zong le anu pui a hnem na zong zong te po chu engma lo mai ni to in thok le khata an tham ral ta vek maya nima sila koni in anin neina ahum thei do lo ti a hriat nuwa chuan anei chun ang te chu hum tlat atum thunga chuta chuan a thil lo chan to zong zong awang lai hun te a eison na te le a hrisel na te a han ngei to in anin chen do na ni chuan dam do ina ain en kol sen so zong zong pek sak to chuan angiat ve tat lata ma se chu chu ku ka chuan lorem ti sak na nekin a hnial fi thla thak maya tin poisa anei lo thu te soyen chuan lam fa sha te te a siam chui boka chumi ni wan chuan anin chena le kha po chu te fil ngal lok theilawin anin ho chun som tarenga voi tam tak soi fil tu minan beya ma se thu top an siam theilo thung atopa topa phe chuan ko thial an thlen angai phata ani te chuan kum sang ni pakwa khan ko chuan kuk le kani ti in chena chu apom ta a kani chu ana em a me se fing le mi tam zok chung en ni chin kha me che der dep tak chu lo ni ta in anin chen hnu rei vak lawa hian tol la ya kani ni khoshilawa atlu supply thlak chu adar siam boka ma se akum le kum sang ni som october thla khan ko tin ku ka chu anu pui hlui kani in enkol na atan $13
sang thum zariat piturin atita a amai ro chu ku ka ero chuan lo pom mai lo chuan a hnial le ta tlat thung ku ka chuan an sum nia chu atam ma thole ape ani chuan a thlatin hlo aral bek don thote chumi ni wan chuan kani natna bel cha tur hian kota anin lan le zak chu a ngei le phata ani le chuan hemi hnu lok hian an chung chang mai al chu amita emotia ku ka chuan thu thin chong tak mai chu ron pawng sar le in chuta chuan kani ne na anin chena tanga kumriat nuwa miki yangi ne na anin le china chu aron pawng sar ta a heta hian mitam takina an naurin lok to tho chu ron nem pitin anin kar chu kani ne na anin chen nuwa pawng sar ma se anin chen tak ma khan an jin kong chu an lo tan dai to ani oma chuti lai mekin kani ero ngai alo hle theilo thung aril ro ti tholnan social media lama te post siam thinin chuta chuan a pasal hluina achunga athil ti te chu a sei chwa thin ba ka meki chuan anin neina ati che thote a post thin boka ma se ku ka ero chuan meki chu lo chan thlakin kani ne na anin chen hnuwa chia anin kara engemo a om thole kani ne na anin chen chan ani lo thote soin meki lama chuan atang thla zela nima sela mi pui tam zok te chuan kani ngai dan chu lo tom puin an chan chin chu an ti tui ber ani chhole ta ani chutian chuan dem na beidon na le tor na kara kani chuan hmalam chu pan ve zelin kumsang ni som pakhata khan online na video aron ti chhuak lia chu video chuan ku kan thlatina a poisa pek tor a pek thatlo thole a chiat ber lai po a thlo thlak thote aron soili a heta an chan chin hi dar zelin kota an thu boirem tora anin lan chu alo ngai le ta a le chuan a kum le kani chu kota kal in ko chu bungrwa le poisa a sem hun ti tlai turin awangena heta hian khani chuan ku kan achung du sum do na atanga poisa tam tham tak aro chun tor thole a tor na zo za wanga chu a poisa don tor zinga mi ani chen ve chu adik na chanvo ani tho ko chu awashila ma se kot ero chuan chu tiang thil chu ku ka tan chuan a fear lo tho chu lo suin keisir chian ani hnuwa ku ka hlo chu kumsang ni som pakhat thlatir lama tang khan $13 sanga za apung ti chu hriat chwa ani ta a le chuan engkim hriat chian ani hnuwa ko chuan ku ka chu adam chungin $13 sanga kani ne na piturin an ti le ta ani le chuan ko dawrel na chu kani tan chuan lom om pia ma se a hrisel na le ataksa ero chuan hniam lam apan ta zela til sakha shim chu ei the do lovin damdoile nutrition lama a in nga bur to ba ka ari na te po chu keji somni pahnia atlahniam ta dor maya hemi hnuwa hian khani chuan weibo lama post long chia thlak takron siam le in chuta chuan ku kan malam pansan adu chan a hria thiam tho chu ron soin ku ka chu ala no pan thole a hrisel that thote ala chak thote mahun eng tak ani thote ron soin ama tina ber tu chu malam pansan chi ani lo thole in chena chade ma ani lo na zok chu ani ti na soya heng zong zong hi a thlen tira ma se eng thil ma thinglo ang main min kalsan ani ti in aposa chuan azek bok ani amai ro chu huntikal ve zelin khani po chu aindom kon reng bek lawa chuti lai mekin ku ka po anuna chuan bung thar ka in naupang pahni te pa aloni be ta der mai chuti lai mekin kani po in thlamwana te chu mu chho be zelin ama chau po chuan atlei so to hleya tin a hrisel na chuan ngai o theime ulo ma se aril rulam ero achak so tin a hrisel to hle thunga te chuan kumsang ni som pariata khan post ron siam le in apa ina ama en kolnana $1 million som pakhat lai mai a sen tho chu aron tar langa chutia anona chan himna na anne zong zong deu tho an seng chu alom thole anole patina an hmang izia angai to chuan aril ruput mangte chu a thlak ta beka chu mai ba ka a thinjim na le a huat na te po chu paibo thangin ainen kolna lama aril ro chu apita so zo kani le chuan kani ange chanchin hi alung chia thlak rolin mitam taktan zirlai thatak ani kan ti thei ome do thlanna siam diklo awangin shingnun ahong na sajia atar lang chiang hlea tilti swal pakhat lekin dam chungnun ahong bek theizia po achiang hle bok ani chutiang bokin kani angi po ado thana siam diklo awang khan awang lai a thatlai hun a hna mai ba ka ama thlingin a hlau ta beka ma se atopa topa phubalak na ain a thinjim na te paibo a thangta a thamwa na le hadam na chu a char le theta ani
ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla kho le the chu alo ni le ta a ngai thatu te kan case ngai thlak tak kani angi din na hian handing ve ta la uba in la ange in ngai damang in ngai dan te comment section lama in lo soi ve le thu do mya